Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan a kawng chu tih kan zir ho leh dawn a ni. Numbers bung 21, chang li atanga changkua kan chhiar chuan Mosian darul a khai kan thu kan hmu a. Thlalera Israel fate phun nawi nasat lutuk avangin rul chukna mi a rawn puang ta a, mi tam tak a chuk hlum a ni. Tah chuan Mosia hnenah rul te tibo tura Lalpa au turin an ti a. Mosia pawhin Lalpa chu a au leh ta a. Tah chuan Lalpan a chhanna chu hei hi a ni. Numbers bung 21 chang riat. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Rul chukna mi a lem siam la, banah khai rawh. Tin, heti hi a ni ang a, rul chuk apiangin chu chu an en hun chuan an dam ang, a ti a. Rul vawhlum turin thu a pe lo va, rul bik bosan turin a ti hek lo. An damna turin a chuktu rul lem siam a, khai kang turin a ti a ni. A en apiang an dam mai dawn a ni. Keini pawh min chuktu sual chu Krista ah Kraws-a khai kan niin chu ngei chu Min chu thintu sual tur laka kan damna chu a ni. Mi thenkhat chuan a rul vawhlum zawng hian tha kan thawh ta hlauh thin a, a sawt maw em em a ni. Kan ramah pawh zu tih rem tumin zu kan do va, rem tih erawh a awm chuang hlei lo va. A intu thinlung lam hneh si lo va, a zu zawk vaikhawm chiam hian kawngro a su thui lem lo. Demand a awm chuan supply chu a awm zel mai a ni. Demand zawk hi bitum hmasak tur a nih laiin supply zawk tih reh kan tum a, a intu an awm chhung chu a reh mai mai dawn lo. Eng pawh ni se a intu ten in tur an hmuh tam loh chuan an taksa tan pawh a tha zawk mahna le. Chutiang deuh chuan ringtute ah pawh kan mihring hlui hi kawng hrang hrang hmangin a inlar fo va. A inlar chhuahna bitum chiam mai kha awl tak a ni. Mahse pakhat kan hneh pawhin kaw dang a lo hreuh leh tho thin. Chu ai chuan rawn inlar chhuah tirtu kha mihring hlui zawk bitum hi kan tum tur chu a ni a, kan bitum dan tur pawh Krista a khenbeh a nih tawhna hmang hian rinna a lo hmachhawn tur a ni. Thlalerah khan rul kha vuak hlum tum ta se, an vaw hlum kim thei kher lo vang. Chumi chhungin a chuk apiang kha an lo thi zel bawk ang. Chu ai chuan rul turin a ngam loh tura Lalpan a ruahman rul lem dara siam khai kan kha en mai sela, rul khan chu mawlh mawlh mah sela awmzia a nei dawn lo a ni. A damna lam en lova a tinatu bitum chiam hi that hmel viau angin lang mah se a tha zik tluak tak tak ngai lo. Entir nan. Zu in ka chak tlat mai a, a tha lo tih ka hriat avangin zu um chu ka paih keh ta chhuai mai a, in tur a awm ta lo. A that hmel khawp mai. Mahse ka chakna kha a hneh a ni chuang hauh lo. Ni dangah a lo chhuak leh tho tho dawn a ni. A zu zawk bitum lo khan Ka chakna zawk kha Pathian thu in hneh ila, zu um tlar dul na hmunah pawh in loin ka awm thei zawk dawn a lo ni reng mai. Galatia bunga chang 24. Tin, Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna te leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Kan mihring hlui hi kan chhungril doral, ngaihtuahna tha lo leh chakna sual tin reng rawn chhuah tirtu a ni a. Chuti a nih chuan engtin nge kan bitum tak ang? Chakna a lo kal apiangin kan lo insum chang chang mai dawn em ni? Ni lo ve. Rawm bungruk chang rukah chuan heng hi hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khenbehin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih borala a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm tawh lohna turin khenbeh a nih tawhna hi kan chhungril ral dona tur hmanrua a ni a, sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat hmiah tur a ni. Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuakin a zalen tawh si a. Hei hi a ni a kawng chu. Vawiin hian ngaithlatu zawng zawng te, Lalpan kan thu ngaihthlak zawng zawng te kan za ah a tharin rawn ti nungin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hma bak mai hi.